A Pathian hnathawh dan hi a ropui hi ka tia en teh englo zelah Sanghnih December thla khan kan kem a maw? Aw. Khang kha ka la sawi, kan la sawi chhuak vak lo a. Umm. Khami tum khan Pathian hnathawh hi ropui ka ti em em a. Aw. Ka fate an duh zawng pawh engmah dap hman miah lo khan December ninga ah kan lut a maw? Umm. A. An hotute police lam lah kha thahnem hi an ngai khawp a. An tihbelh an tihbelh mai ni 20 thleng mai kan kem a maw? Lalpa hnathawh ropui em em mai kan han sawi duh vang a nia, Lalpan ropuina chang sila zelah kan han kem a ni 20 thleng kha tichuan kan chhuak a. Kan chhuak chu Kohhranin chini leh khawnvar tui ka kut an lo dah leh bawk sia. Nikhat mah chu ka fate ngaihtuahin engmah ka ti hman ve ta lo a, mahse chu a lo ni chawp chilh ta mai a. Mahse a, ka fate khan thawmhnaw thar kan nei ve lo tih pawh hi an hre miah lo a maw? An khai ngai te te khaiin an hlim em em. Lalpan hna a thawh vel dan hi chu aw van tha tak em ka tia. Tikhan a hnuah khan kum te lo thar a hmun hmeltha ah Thu rawngbâwl tura kohna hi kan dawng ve a, ka nu in keimah min hringtu ka nu hi kan hnenah a awm a. Chuanin zanah khan ka Pathian hnenah kan inhlan diam a maw? Chuan kan inhlan diam si kha a tuk zing khua lo var chu ka nu leh ka fapa Chu an chuan sik nasa ta em em mai nih chuan an khawsik a sang a maw? Kan ngaihtuah thin a, fate leh nute khawsik a ti khawp a na a, kal chhuah sawn ila mi in engtin nge min ngaih ang? Nute leh fate khawsik kalsan a han awm chu a, Pathian rawngbawlna pawh ni lo te pawh min an lo ti thei a, tih te chu ka rilru ah an han awm a. Mahse, Lalpa kohna hi bansan thei ka nih si lo avang khan i hrethiam em? Ka rilru tur kha aw Lalpa min kohna hi bansan thei ka ni lo a, Lalpa ka fate hei pa tel lovin ka thutpui a, ka awmpui a. Nitina kan ei leh kan in tur chu dama min siamtu chuan min pe ang tih ka ring a, an thlarau hi nangmah hnenah ka hruai thleng lo ang tih hi ka hlau si a tiin Pathian hnenah ka fate ka hlan a kan pa thih hlimah maw? Khatiang anga ama min enkawl sak tura hlan si a, Amah in min hmang let ve duh a, a thu ka awih loh khan engtin nge ka fate min enkawl sak ang tih kha ka ngaihtuah leh bawk sia maw? Lalpa, hei nangmahna min kohna damlo te hmanga min kohna thlangin ka kal chhuak dawn a, ka nu leh ka fapa damlo hi i kutah ka hlan e ka tia, kan kal chhuak tur chu ka nuin min en zui a, a mittui ka zawih zawih a maw? Mami ka va ngai dawn che em a tia, ka nu Lalpan a lo awmpui ang che u ka tia nih chu keipawh tap chungin ka chhuak ve tho a, tap chungin buh chi te feh chhuah pui mahse a buh phal te kengin hlim takin a lo haw leh ang tih khan min rawn hnem a maw? Ti chuan ka fate chu ka kalsan ta ve nawk nawk a ni chu mite angin ka sawi hmasak ang khan rawngbawlna ropui engmah hi chan kan nei ve chuang lo a, mahse khang te te kha Lalpa ropui nan kan puang ve duh mai mai nih chu. Ropui hle mai a. Chungte chu. Nu aw ni nu ten a mittui ta zaih zaih a khawsik chunga min han thlir chu A ka thulh leh mai teng tih mai chu chak awm duh viau mai. Ni dawn. mai a. Rilru pawh a phir duh awm mang e aw helamah fa ten awm siang a lehlamah rawngbawlna lam a awm bawk siang a te ka tia ka lai kha a phir lutuk. Chu ka va kan han kal thleng a ka kalna tur chu a an ni ah chuan Lalpan an mahni chu a lo ti dam vek ta maw? Ka nu leh ka fapa khawsik chu a lo enkawl sak a, a lo khawih dam vek a. Lalpan ropuina chang sela. Aw. A ropui thin hle mai. Ka thil hriat chhuah zawk ka ni ka mi kawm tawh pakhat kan ram a ro Eliza au leh rawh tih phuah tu hi maw? Aw. Ani hi ka va kawm khan enge i phuah chhan ka tih khan a thil sawi tel chu nangmah ang deuh khan a rawn pawl laia a fa an thih thu leh khatiang deuh kha a sawi a maw kha kha tak a dah tha thlap a amah ka kawmna. Hman deuh a ka kawm tawh a nia mah chuan hei min lo boral san tawh a. Chu ang i sawi ang deuh chuan rawngbawlna ka ti khan a tul khan a hre si a chhuak a. A chungchang vel kha a remchang chuan hun dangah chiang zawkin kan la sawi ang a. Chuan nangmah lam thuah khan ka zawh i nachina ka zawh ang deuh tho damdawi zuar man chungchang te kha an sawi deuhin ka hria awm em kha khami i chhan thu te. Damdawi zuar ni lovin maw hei Burma bungrua heta kan tualah hian an duty a excise maw kan inah hian thu Burma bungraw phur kha an man sak a an hlang thlak tir vek mai a maw engatinge an thil phurah khan him dam lo. E, danina a phal loh thil te phur an nei em ni ka tia. Nei lo ve an ti lawi bawk sia maw? Chuan an da chutiang anga danina a phal loh thil te a awm lo a nih si chuan engvangin nge in man rem ka va ti lo e phur lak phur tir leh rawh u. Harsa leh hrehawm taka an rawn thil tih ve khatia lo man sak ringawt kha a a Pathian thu lo emai a ka tia an pe leh vek a an ui ve khawp aniang chu an pian thar hnuah hian an khaw hnuah hian min hrilh le maw pakhat chu a thi tawh a pakhat la dam zawk chuan a khami khami ni kha chu ka thin hi i ti ur lutuk a. A sing te kan hlawhna mai tur kha ti khan pek let leh vek ngai khan min han siam a. Ka thin kha ur khawp mai a, mahse ka pian thar hnuah hian ka lawm lutuk a. Pathian duh loh zawng thil kan ti tur Lalpan amah hmangin min lo veng a ni tih ka hre chhuak ta a ti. Kum tam tak ral hnuah kum tam tak ral hnuah amah a inhmu chhuak a nih chu maw pian thar hnuah. Pathian hi chu Lalpa hi chu a ropui a ni. Ni e. A ropui ni e. Chuan ruihhlo ngai te hnena rawngbawlna i neih chungchangah khan sawi loh te pawh i la ngaiin ka ring a. Tin an hnenah anmahni zinga mi damlo te natna Dang tuar te dik vanga kut ke pawh him tawh lo te han tih dam te kha i nei min sawi a awm a. Hang chungchang te kha. Hei englo an awm nual mai a, hei tunlaiah hian addict ho hi an puak keh ngai ta mang lo hi enge aw chhan niang te ka ti rum rum a maw. Hemi an intiuna an kap te leh an ngal te puak keh tawh ang te pawh kha. Lalpan min han pe a, a rim te hi chhe ve a tia mihring pangngai hnar han hnemah chuan mahse Lalpan min han pek chuan Lalpa a rim an rim hi a chhe em mai a, hetiang ang hi a ka kut lawng ngawt ten min khawih tir bawk si a, a dam chhan lah hman i rem ti bawk si lova a rim an rim ka hriatna tal hi chu min laksak rawh ka tia maw? Tiang khan hei an nu leh pa te hian hetia Lalpan min han khawih tir a tia chu then an a ruh te then chu lang tawh anih chu. Khang kha ti hian kan han ka kut lawng khan tel hi kan chul phawt a chuan kan zut ta a ti a rawn insiam a maw? Khami ruah khan an nu leh pa te hian hnai takah hian an hmuhnawm khian an lo zu bih thin a. E ka pi in kun hniam lutuk a ka hmu thei lo hi ka tia a ni tak an tia an han thu an han thu ngil a khan han khawih leh a mak an mak ti hianin hnai takah an lo bih leh thin a maw? Tikhan Lalpan a vun te nen khan a ti dam thin. E, chu. Aw, tihsiah pangngai maw? An sawi ka hriat pakhat pawh ngal hek tawih tawh edik maw? Edik ngal hek tawih tawh chawp leh chila i tih dam dan te kha an sawi a maw i tih dam thu te kha? Aw, khang ang ho zinga tel ho kha an ni ta maw? A duh a a ti a a ti te vun te a tawih hek vek tawh ta maw? Aw. A mak khawp mai chu mi ngat phei chu i natna hi Pathian in ti dam sela a rawn i bawl ang em ka tia. Aw. Hei hun te kan nei a kan hun hman zawh vek hnu a nia maw? Aw. Amah chuanin ka pi ka natna hi ti dam lo mahse a rawn ka bawl ang a ti. E. Chung pawh chu tikhan a vun nei in a dam nghal a nih chu. Aw, chu chu a ni mak ka tihna a chiang em mai tiraw khang kha chu. Dawt chawp leh tlin ngal hek tawh kha tisa in a rawn awh phui a, vun in tikhan a rawn tuam leh mai chu ni maw? Tisa pangngai a, a vun duk pawh awm lo. Khang ang laia Lalpa hnathawh dan kha chu mak tak hi a ni. Umm. Chu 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 ka saw ka sawi kha tisa kha amahin a rawn insiam nghal a ni maw chawp leh chilhin. Aw rawn insiam nghal vek e. Chung i han tih dam. Heng te hi maw ka sawi ang khanin keimahni hi mi tawng vak vak lo te kan nia. Aw. A mahni chanchin te han sawi ila mi ngaihthlak nuam tih loh te pawh lo awm palh thei tia inthlahrungin kan sawi chhuak ngai lo hrim hrim a tikhan kan ri luai luai ringawt a maw? Aw. Hei hi i min rawn hrilh chu dawm tlat a i tih dam chhungte lam atangin a nih ka ring nghe nghe a maw? Chumi chungchang chu zawt tur chein min duh deuh hlek a. Aw. Khang vang khan ka rawn zawh che. Chuan chung lo te chu sawi feh lem lo la, e a dang te pawh la awmin ka ring a, i han dam dan leh a khami ka han sawi loh a dang te pawh kha inthlahrung lovin min han hrilh teh Pathian ropuina zel atan. Umm. Pathian Pathian thil tih theihna khi ti hianin a inpuang zel a, puan chhuah hian a awm zel a. A khawvel thil khawvel ropuina hian kan nunah hian hmun chang lo sela hi ka duh thin a maw? Hei vawikhat kha Khatia Lalpan a tih dam te chhungkua khan ka amah Pathian tih damna changa khan ka vanram in nuam tak kawng chu Kraws a ni tih hla hi a rawn nunpui a. Ta tang khan Lalpan a tih dam atang hei a tu chu a kap a puak teh tawh kha ni ta maw? A ngal ni lovin a kap ni a mal a khup a a khup leh a kap inkar zawng hi ni mai puak teh kha. Chumi dam chuan ka vanram in nuam tak kawng chu Kraws a ni chu lo chu kawng a awm lo tih kha a rawn hlim chhuah pui hle a nih chu ve a maw? Chu chu tunah hian a la dam em? E, a chanchin ka hre tawh lo. E. Rawngbawl te khan missionary te khan a kal ve loh lo a. A chanchin hi kan inhre thui zui ta lo va maw? Hetia kalkawnga ruihhlo ngai te kan han tawh a, kha kan sawi hmasak ang khan Ruihhlo ngaite kan han intawk a, khatiang ang Pathian tihdamna chang ta khang ang te pawh kha missionary a kal te an awm ve nual a. E lung a van ropui em. Zawhna pakhat kan neih leh chu maw? Aw. Manipur nu rawn kal dan kha mak ka ti riau mai a. Ka tih zawk ah chu thlawhna a rawn chuan dan kha ticket nei sa kat sa lovin engtin nge a rawn chuan mai theih? Chu chu amah pawh khan a mak a ti ve reng reng a. Aw. Ka kal huna rawn kal tur khan chuanin a kar hmasa lam daih a ticket cut sa tawh te nia a ngai a ti. Khatiang ang a nih laia ka va kal a, ka va lut a, kan thlawk mai kha chu Lalpa thil tih a ni a ti ve mai a, mah pawh khan kan han inbiakna khan maw? Aw. A nih tak chu. Pathian thil tih mak thlengah khan a ngai ve tho a. Nia, a mak em mai tin. Aw, a hma kara ticket ka lawk ngai daih kha ni ta. Umm, a khalai kha chu ni ei sawi takah chuan Pathian remruat eng emaw fel tak awm a ngai ngaih theih a ngai la. Aw. Chuti ni lo chuan a mak riau mai khalai kha sawi fiah i rawn sawi fiah kha a hriat thiam theih ta khawp mai a, a sawi dan pawh a ni ngei pawhin mak a lo ti a ni a. Chuan mi ticket cut a a man a thalaia va kal a han inpe chawp leh tih vel te kha a mak riau thei a thil pangai ah chuan. Amah chu thil pangai pel, leilung dan pel, thil nihphung pel A mak lo thleng thei tur hian Pathian hian ruahmanna fel fai tak hi a lo nei thei a ni. Pathian ruat leh Pathian remruat hi chu a lo pui thei hle a ni tih kha a lang e. Aw, tin hei Pathian ram hi kan la sawi ka rilru a awm leh tun hmaa Pathian pawhina Kohhrana min puan tir ve Mial nual thil ka la sawi lo ni a kan hriat bawk chu maw? Aw. Pathian ram thil pek sawma pakhat kan pek hi kum tawpah a petu ten an pek zat engzat nge tih an lo hriat leh theihna tur atana ziaka kan dawn an sem thin hi kum khat chhungin thla tinin Pathian ram sawmah pakhat te kan lo pe ta. Chu chu khawlin an chhu a kum tawpah kan Pathian ram pek zat kha an rawn ti chhuak leh ta ni. A vai a total kha maw? Chu chu Lalpan ka hriatna min tih chawlhsak leh bawkin Pathian ram thil pek te sawma pakhat kan pek te kum tawpa ziaka sem chhuah tawh loh ni se, in kut ding lamna pek chu vei lamin hre suh se tih hi kohhran tinah puang rawh min tih thu kha kan la sawi miah lo tiraw? La sawi lo aw. Aw, kan Pathian hian a van duh tui tak em aw ka tia a mi in khawi atanga an lo lak pawh chu ni se phal taka an pek a nih tawh chuanin khang te kha a hmasa a kan han sawi tak ang te kha a lo pawm ve mai mai awm te kha kan han tia a mah khang chu Pathian ram sawmah pakhat Kan pek, kan pek zat kum tawpa kan han hre leh a te hriat leh tura kan han dawng, an han sem chhuak a kan han dawng leh te kha an phal chuang lo maw van vanin. In kut ding lamin a pek chu vei lamin hre suh se tih hi kohhranah i puang dawn nia tiin min pe maw? Chuan Tuipuiah khuan damlo ka enkawl enkawl tur Lalpan min pek naah khan ka riak thla a, chuan nilai thawh tan zanah khan anmahni hi tuipui te hi bia ila chu an min pawm kha a hriat theih dawn a kei ka ziakna a bo daih sia. Nilai thawh tan zanah dar 12, dar hnih, dar thum bawr vel thleng khan a sim rawh u vanram chu a hnai tawh e tih thu hi zan reiah min au tir a maw? Chuan a tukah chuan ka dam lo te inah chuan kan awm ta ni. Chuan hei ka dam lo enkawla chu a khawsik emaw pumna tih lam kha ni lovin chu min ko leh ta a ti hlut hlut a maw? Ko tu kha a aw kha a hre thin a, khami buai kha hian ko thlak kha nia. Chuan Khawzawl lampang dep hnaih bera Pi Zoliani kha a rawn leng bawk a, damlo te in chu Pu Dothanga te in a ni ta. Chuan chhun lai ah khanin dar khat bawr vel aniang chu Lalpa thlarauin min rawn pawl leh ta. An helai hi phei phei zawng zawng hi an min dawn a hrilh rawh min ti si. Ka hreh deuh chung chung a ruah sur vak vak pawh ni lo e tla deuh cherh cherh ang chauh te kha nia hmite ang deuh chauh kha maw. A sawi loh theih bawk si lo a. Dothang hei helai phei hian min dawn a inthiar chhuak ro ka tia maw? Kum dangah pawh hei ai nasa saina a sura min chuang hlei lem a ti tak tak a ring lo a nih chu maw? Chuanin tlaiah chuan chu hmeithai nu te chuan U Zoliani chuan Oi Sangi, ka an thur tui min rawn rawn haw pui ve teh. Chaw ei a koh che hi ka chak riau mai si a, chawhmeh leina ka nei bawk si lo a tia. E, hlu ka ti lutuk chutiang ang ngei a chaw ei a inkoh chu lam ka duh dan kha ka tia. Chuan tlaiah chaw ei hun dawnah chuan kan kal phei ta. Duh awma khanin buara khan a bung bel kha rawn phur ta luai luai mai. Duh a, engti zia nge a ti a, ka ban chak zawng zawng a kau vek tawh lo a tia maw. Chuan U Zoliani chu tlan let phei leh dawr Dothang sangin an min dawn a inthiar chhuak ro. A tia engah nge thu i awih loh duh awm a ban chak pawh kau vek tawh a tia ti khan an inthiar chhuak ta nuaih nuaih mai a ti khan a an in kha a i a inbin thla phawk phawk mai a tuipui kam mai kha a ni ta maw motor kawngpui kha chuan Pu Kapchhianga te inah khan an han dah khawm Pu Kapchhianga buh in a min leh ta. Pu Thianga te in atang chuan lei ah hei tuipui lei ral leh lam hei Champhai lam ep ah khan eng chhiah a zan a zan in lei chungah khan petrom a kan khai a maw hei current hi la awm lo khang khan maw. Aw a rei tawh ve hle mai a. Aw tikhan petrom a kan chhia Tawlai lir khan an innawr kai ta luai luai mai maw? Khang te kha Lalpa ropui nan Pathian hnathawh mak kan hrilh mai mai tel che a. Aw, e, a ropui thin, a lawmawm. Aw, chu ruah te kha a sur nasa miah lo a nia maw? A ruah hmi ang deuh te hian a sur seng seng chauh a, u Dothang atan pawh Dothang atan pawh khan han awih loh pawh kha thil awm lutuk ve tho a nia. Hei aia tam tamin kum dangah pawh sura a min ngai hlei nen tia kan nui vel mai mai a, a kei pawhin a mak ka ti ve tho a maw. A khatiang anga a min dawn a hrilh rawh min tih ringawt mai kha chu. Umm. A mak ngawt mai kha kha engtin maw i thinlungah khan a rawn lang tlat tihna em ni? Umm hei thinlungah thu sawi ang fiah ang deuh hian a rawn sawi mai maw? Aw eh. Ka beng bengin Pathian aw ka hria tih a ni lo a kha kha chu. Ka thinlungah fiah tak hian a rawn sawi kauh kauh mai maw? Aw. Va mak e. U do hei helai phei hi in min dawn a in thiar chhuak rawh u aw ka tia. A lo awih ta va mang vak si lo a, a kha englo pawh a nih ve tho kha tiraw. Nia. In Lota te pawh van tirhkoh ten an kai chhuak a, an la muang hle sia tih a nih ve tho kha. Aw, ni e. Ani kha khati chung chung khan Pathian chuan a a ra nghak a tikhan a an kutah te an banah te khan an kai tak dawr dawr a tiang khawp khan nia an han luhlul leh an han tihmawh ve tho ni. Mahse a nunna boral hi Pathian hian a hlau em em mai a. Chu ngaihna thiamna hi chu a nei zel ve a mi a mite ah pawh hian. Ni zel mai. Zona zona laka Pathian dawh theihna te kha a turu ka tia. Amah tihsual ah amah khan thih te kha an dil leh nghal a. Kha kha lawm ka zawn a thu hi ka ti thin. Koh lui theih ni hram rawh tih hi thupui sermon ka hmuh phah maw? Ka zawn a chungchang atang hian. Koh lui theih ni hram rawh tih thupui hmanga sermon te pawh ka neih phah tawh lawm he thu hi. A ni khawp mai, sermon tha tak a ni. Umm hei na sawi ang khan naupang nih lai atanga mi zum zuk leh thiante rual pawl lo tak mai chi te kan han nia. Mahse zanah hianin ruah hi sur bur bur mahsela Tu light te pawh hi kan nei lo ta hei dap mai chher dap mai chher hi pawr deuh hian kan chhia ni hliap hi kan khum a inkhawm thulh hi naupan tet lai tang kan duh ka duh der lo mai a maw hei tunah hian Pathian min pek kan ka fate pawh hi A in dang darh te pawh in dang lo min awmpuitu pawh sawma pakhat hi an in danpui a an vei vek a maw? Aw. Sum lak luh ang thawh chhuah ang apiang hi sawma pakhat hi an vei ve theuh mai. E, chungte chu ropui. Chu i tet lai, i naupan lai atanga Pathian mi ni tura ser hran kha i ang riau mai a. A chhan chu A, Mari te lam lam min hriat tir a, Mari te pawh kha kha Pathian mi fel tak chungah chuan ih Isua Krista hringtu tura thlan kha an ni chat mai a umm. Chutiang deuh chu nang pawh i naupan lai atanga khatiang ni tura Pathian ina a serh hran ang deuh reuh kha i lo ni awm mang e aw tih kha a rin theih a, han rah pelh chang te chu mihringah awm ve palh thei a. A ropui ka tin chanchin mi tam takin ngaihnawm an tiin hlawk thlak an ti khawp mai. Hei ka thiamna na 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 chuan thiam lo nih hi ka hreh a ni titu te na an ngaihthlak atana te hian ka duh ve em em mai chu. Kraws thu bawk hi ka tia kha kraws in min inkhawm tir a ka tih kha maw? Hemi thiam loh khawvel thilah chuan hei indona te lo awm ta a, a indona te pawh hi chuan a kap thlu tam tam apiang hi hnehna changtu an lo nia. Pathian thu ah chuan a lo ni ve hauh lo mai te ropui ka tia. Nia. A tlawm, Pathian thu avanga tlawm tam apiang te hnehna changtu hi kan lo ni daih zawk a. Ni chiah mai. E e e nge ni vei e kei aia thatna bik ka hre lo han tih pawng pawng mai ai kha chuan a hriat loh vang a ni Han tih mai a ngaihdam mai zel kha kan chakna a lo ni mai tih kha a lo chiang em em hi ka tia maw? Aw. Hei hi nupa karah te pawh a thiam lo zawk nih hria inthenna ut ut thleng thei te a tam ve a. Pa fakar te nu fakar te inngeih lohna tam tak pawh thiam loh chang nih hrehna vang A thiam zawk nih duh tlatna vanga thil thleng hi chhungkaw keh chiah hian a tam a nia. Heng tiang ang te tanah hian pawimawh ka ti em em chu keimah vanga ni titu nun hi. A vawi he kan han sawi takah chuan vawi khat chu in luahtu leh In neitu in hau ka tawng i lawm. Lalpa ropui nan kan sawi leh mai mai nge aw, rei ala rei lo tiraw? Rei lo ve, a ngaihnawm alawm. Umm, kan an thin ur mi khan an lo bia luih luih mai a maw? Tikhan an in hau nasa khawp mai a, in luah tu khan pek tur a nei si lo a, in neitu khan Min pe lo a nih chuan a tia hnawh chhuah mai kha a duh. Inchhungkhur a sawi rem awm nga ti nge Lalpan ka hnathawh tur atana duh vang nge khawlaia inhau lai kan tawn tlat mai kha maw? Aw. An inkarah khanin ka va inzep lut ta nih chu tian kal loh hram chu ka tum ve ka taksa ka thunun ve lutuk a. Mahse, an inkarah khan inzep lo thei lovin ka taksa kha Lalpan min thuai let phei ta daih a. Tah chuanin tuna kan han sawi zawk zawna chungchang kha min rawn pe ta a ni. Tarsisi Ninevi khawpuiah Pathianin a thu sawi turin a tir a. Tir lohna lamah Tarsisi pan lawngah a chuang a. An lawng kha le thli in a ti buai a, tui phone ah an buai ta, an bungraw tha tha te an theh chhuak a, engvang nge lawng chhunga bungrua theh chhuah ngaih Vawiin ni ah hian kan inngaihtuah chian a ngai. Lawng chhunga bungraw tha kha enge a nih lo inngaihtuah ila kan tia. Enga tinge lawng kha ti khawpa buaina tawk harsatna mang anna tawk nasa lawng chhunga bungraw tha te pawh theh chhuah rem rum a nih tawh hnuah eng engtin nge an lo fel tak kan tih chuan Zawna khan keimah vang a ni min chawi kang ula min theh chhuak rawh u a ti. Thiam loh a inchantirna chiah kha a ni. An lawng a him takna kan tih kha ui an in an pahnih khan ngaihdam an indil tawn ta a nih chu Lalpa ropui nan maw? Ni maw? Aw ka thiam lo va ni min ngaidam rawh aw ka va sual tak em. In luah man pek tur nei lo hnenah a bikima pek ka dil che ka thiam lo va ni min ngaidam rawh a ti. Pakhatin nisa leh ruah surah inchhung hula awm duh ve in in luah man pek tur ka nei lo min ngaidam rawh ka tihsual a ni a ti a. E i luah tawhna zawng zawng tuna ka dil che kha chu A thlawn vekin i in angin i luh ang a tia tikhan Lalpan an rem ta nih chu. Aw. Aw, khang te kha aw ka nunah hian mi ngaihah chuan maw thil ropui a ni dawn lo mahse Lalpa avanga ka tawnah chuan ropui hi ka ti ve lutuk a nih chu maw. A ropui hle mai a. Chu Pathian hnathawh chu nangmah A kal tlangin a rawn lang leh ta a ni a. Khatiang harsatna buaina kha thil namen lo deuh mai tur hi ni a. Pakhatin pek tur a neih si lo, pakhatin hnawhchhuah tum bawk si lai kha a khirh rei tawh inremnak tur dang kha a vang tawh hmel riau a. A vang tawh lutuk. Chutih laiin nangmah hmangin Pathian inremna anmahniah a rawn siam a, remna a rawn thlen a, nangmah hmanrua hmangin khang te kha a ropui ngei mai. Khatiang anga sawi ngaihna hre tur kha chuanin Lalpa atanga chhuak lo chuan ka ngaihtuahna in a pha thak lo. Aw, Pathian hnathawk a lo lang a ni, nangmah kaltlangin. Ka sawi ang khan Pathian mi hman nih hi thil ropui a va ni thin em, ka va ngaisang thin cheu em aw ka tia. Hei ka ka pa thih khan ka nu thih ve thung khan Lalpa kha tawrh nat kan dil tak tak mai a maw? Sanghnih pahnih March thla hian ka nu a thi a min hringtu tualte ah ka u ten an lak thlak pawhin ka pa boral hnuah ka u ten e ka nu kan awm a a tia min chhangtu chiah te an la thla a awi mami hmu lo chuan ka awm thei lo e tia ka u te feh hlanin champhai tualte ka motor a rukin a rawn hawng a a khami kha Ka pa boral te chuan ka sawi ang khanin ka u ten ṭah leh ka nui a za a, a za pa tawk. Hian kan nuihza a chhungril atanga lo chhuak nuihza ni vang khan a zahthlak khawp khan pa te ruangah ka nui a maw? Ni maw? Chuan tikhan kan pa he kan pa hi an han boral leh a sanghnih zun erawh ka pa kha sawmriat paruk kum a thi a ni ta, kan pa hi sanghnih zun rukah boral a tiang kan pa thih pawh chuan A hei tah hianin kan sawi leh duh pakhat kan pa thih chungchangah hian maw? Aw. Zu sanghnih zu ni rukah thi a tih ringawt kha ka ui ve deuh. Damdawi inah kan awmpui a, hei a chau tawh kha a khumah a hnung lam atang hian ka ka kuah a, a awmah ka pawm a. Aw. Amah kha chu a peih dawn tawh lo hnai tih kha Lalpa ah khan a lang reng tawh a min hmuh tir a. Thiana min ngaihtuah reng reng suh aw. A Pafiam thu duh deuh te hianin a ka thih hreh chhan chu kan nupui ten pasal dang an nei leh tur hi te hi an ti fo a. An fiamthuin sawi mahse an thinlunga an pai a nih te pawh hi a rinawm a. Thinlung a khat liam chu kain a sawi thin tih te ni ve a. Heng tiang kawngah hianin min ngaihtuah ange, min ngaihtuah ka ngai miah lo a. Lalpa Lalpan malsawmna min pek fanau ro chak kan fanau ro chan te nen hian a rawng i bawl Lalpa tana i hnung kan rawn zui ang pasal ka nei dawn lo. Min ngaihtuah miah suh aw ka hrehawm ti miah suh aw ka tia. A rawn nui suk a, e nui ka ngaihtuah lo che u a ti ve maw? Hahdam deuhin heng kawngah te hian ka chawlh tir ve ka ti thih dawnah maw? Umm ni e. Thihna te. Kan thian Khatiang anga pasal te thu chahna chang hre lo a mual liam tir hi an awm ve nual mai te hi sin. Aw a thihna te ni e Pathian atang lo chuan nupa kar tlang then ngat phei chu nupa tlang then ngat phei chu Mizo upa ten dar lehlam sah thlak ai pawn an la an amah lo maw an lo tih kha nia then phei chuan maw. Nia oi chutiang chuan nih laiin maw ka leh zah zawk phian na chu kan pa kha tian a ruang kan thutpui tia a hmel kha en chiah in ka hre thei a maw. A hmel eng ang eng ang hmel pu nge a ni tih te a taksa zawng zawng kha a bo vek zel ta maw. Chuan kan han vui liam hnuah pawh a han ṭah ngawih ngawihna tur chuan a hmel awm dan kha ka hre tlat lo. Ka bo daih Lalpan a hliah khuh daih a maw? Chuan chawlhni Kohhran upa nia thawh leh nia a boral a. Nilai nia kan vui ta chuan a chawlh ni chawhnu kha ka hun a lo chhuak a maw? Aw. Ka ka hman thei kha an ring lem lo a. Chawlh ni tun chawhnu hi i hun a ni sia midang pek i nei em tiin min zawt a maw? Aw. E tumah ka pe phal lo. Lalpa laka ka chanvo hi ka pasal thihna vang hian hmang thei lo ila, Setana lawm dawn emai a, hmelma pa ropui, hmelma pa tlawm nan leh Lalpa ropui nan ka hun chu ka rawn hmang ang ka tiam. Lalpan ropuina chang se a kan han inkhawm a, a ruang te lam tualah te nghah te a lo ni nen khan mahse Lalpan a hliah khuh vek a nih chu maw kan inkhawm hun chhung khan kan pa ruang kha lam tualah kan nghat a, a awm a ni tia kha mi a ruang awmna lai hmun awm te kha Ka mit hian a hmu lo reng reng khatiang zawng khan maw? Aw. A ropui hi kan ti lutuk mai a maw? Thin tak em. Hang kha. Mihring tan chuan han sawi fiah hliap thiam hleih theih loh thil hi a awm thin a ni tiraw? A mak khawp mai. Hei mi a kum khat chhung chhung an thut hmun ka hmu ngam lo an tia inkhawm loh nan an hmang a maw? A chawlh ni chawhnu atang ka hun chu kan han luah teh thauh thei a nih chu Lalpa ropui nan. A mak hi an ti hlawm An mak tih hi a tling ve tlat mai kha mi tum kha maw? Kan pa unau te ho te keimah keimah chhung te a in inkhawm ve theih loh pawhin in hi lo nghak ula hei in leng te lo lo tawiawm ula kei chu ka hun a nia a hmelma pa mualpho nan leh Lalpa ropui nan ka hun ka thu ka han sawi ange kan tia kan chhuak daih ve maw. Chuan ka nu kha 2002 March ni rukah a boral ve leh ta. Damdawi inah bawk chuan a boral a. A boral ve leh chuan Lalpa ka nu hi chu na takin min han vui tir tawh teh. A ka pa leh ka pasal mumal lo takin ka vui liam a, a a lawmawm rualin a ka nu hi sun lo atan ka ui em a, min sun tir rawh ka tia le Lalpan min pe a a ka lawm khawp mai a, ka sun na khawp mai a, naute kaih kaih hi an rawn an rawn kalpui a, ngawi ro hei nimin ah ka nu a boral a, nimin lawkah khan rawngbâwl hnai chu i la thawk lo teh u ka lo ti a ka tia, a ni tak maw a va zia lo ven chian ka let a, khi lamah Champhai lamah ka rawngbâwl pui ten an lo hria khan rawn tlan thla. E, Pisang, i nu thi sunna lutuk a pawi kan ti lutuk kan tawngtai rual ngat ngat a, Hei kan rawn tlan thla a, kal teh u i Bethel teng u an tia. A ngawi rawh u, Bethel chi ka ni lo, ka lo lo ti lui ve a nih chu. Nimin lawkah ka nu a thi a, engtin nge ka nu sunna reh tur zawnga tawngtai te ka tih duh reng reng a inrin. Kan lo te kan lo hnial lui ve a. Ka nu hi sun lo atana ka ui lutuk ka u ten tual te a an hruai thlak pawhin mami hmu lo chuan ka awm thei lo a tia a ruk a ka u te fe hlan a lo chho ngak ta nia. Chutiang ang chu engtinge sun lo in ka awm theih ka awm thei en rin reng reng kan han chiah. A kal ro thlan mualah khi mahni tlan liam ang u an ti ta. Chuan an tawngtai ring bawk sia kan hnaih sia maw. Lalpa Lazara a thih a kaih thawh a nih dawn khan a thlan chhinna lung kha a rit em a, Lazara'n a rawn tawn thei lo. I lum sawn tura A thlan chhinna lung kha lum sawn tura thu pek a ni ang khan Pisangi pawh a nu thihna in a delh leh a rit em a Lalpa lak sawn sak rawh. I lak sak dawn lo a nih chuan ka nunna i la mai rawh te chuan ti ta. Khan ti ve leh khan tun hun hi Pathian fa kan nih lo lanna hun tur a ni lo mi tih kha keimah khan a rawn thleng ve leh ta maw? Lalnu Eseri hnenah, Lal nihna i lo chan hi tun hun atan hian a ni dawn lo mi an tih kha ka thinlungah a rawn thleng ta phut mai. Umm tikhan lo awm khawm ro ka zuk tlan thap ka zuk kalpui ange khu an khawngaih em mai an nun nan thap der tawh ka ti. Ka zuk kal ka zuk tlan thla a an lawm nasa lutuk a Lawmthu sawi tawngtaina te an rawt ta a kha chuan keimah tan pawh a ven uar phah na nia. Ka nu sunna rilru kha an lo dil fel vel tawh a, ka tlan thla avang khan lawmthu sawi kha a lo ngai tawh a. Tikhan Pathian hnenah lawmthu kan sawi a.